ole ko rama hian Christian labu number zathum somriat panga I beize lang u kan lalpan min hruaye ti hiron rikhoi sa tian han soi mai la tha ome he la hi kan la hremia lo ni chon kan soi tuang khan solfa hi kan han ena solfa kan thiam deuh chuan a solfa hi kan han enanga kan han sachinanga so mi re do ti lo ni ta so mi re do ti do re do la so la so mi do mi so mi do re ti vel kha lo ni ta ni ti han kal ta kau mai ni eng hla nge pol te o eng flow nge a bit le a hla hi flow hrim hi tia hla dang kha han ngai tu te la ti khana all sam thin ani so mi re do han ti te jo a thlu khai nang kher lo ma se la en ti nan ko vel ru chua ki ti se ne khan in ang ta te wani je wain kha tiang a tang khan hla om dan a flow kha ni hla ni phung kha zu man vat the ni I beize rang u kan lalpan min hruaye ti kha ni ya tian han sachin mai la a tha ome I beize lang u kan lalpan min hruaye meile tui lianin min dang zo lo wange ro rel tun lal tru tlenga a thut pui kha ro pui na le lal lu khum kan lo anga kan ral te chu I beyang kan ral te chu I beyang kan ral te chu I beyang kan nge do ne kha tiang vel kha ni e chang lian ya chang khan le thunon chau kha kan nan sa a thlu khriat nan ti kha na hriat thei mai ome du tok le phut mai